Chibai leve kule tuntuma kan clear how tur chu Thai television movie Ugly Duckling Perfect Match ti ani Junita chuan mitam takte o nun nein chung ko ho sataka pianga bialpa mel thatak le thian tha tak tak ani baka ama hi mel thatak ani boka engtik lai puwa thlop thin tu anin enkol tu aoa ombokin ani hian fanu ang cheini ena nikha chu Junita bialpa max chuan in date turin ron lama alandan chu fakfawin anho sakwang chawa ani chungai zong ani anpani chuan Instagrama anlarin anma ni ngai sang tu po an nei nuala cafe a thian then khatte mu in Junita po chumi te mitfukna ani le ta a atuk zinga tho chuan Instagrama athalak post ni nun bera chuan comments wa thala tak tak alo om nuala mi te chuan a hmai lai thu chu soin motor kele pancakes nen anlo te khena Junita eng lai po a mi te mel thati thin chu chung comments te wang chuan ril ron na hle a mix se chuan ron bia in a hmai vel a thau bel thu ala ron shil ta deu dewa chumi tu ka tang chuan a workout tangala ama puitu aoi chuan lo puin aumda nang ang chuan mel that tho shila mase Junita inu chuan chutiang in ngai velo annu fa chuan akar le loka reality show kalanga ya Junita chu nal takin omman se ti ni kan ni chung exercise la a eile ine somnu chuan kg ni lawin alo konfile ta sota atuka chuan max chu mule in anin date le ta a athile lai chu thalak saka athalak dan hoizong wang chuan amai chu alang bialin tepal thil thuin Instagram a post palta a anu loka amai landan chu anon soise le ta luai luaya rim taka tho nu po amai te theilo chu aril ro na ema achian te chuan botox ti mai turin thuron an pe a Junita chuan ama aya an soisel na sata hlawviau na in doctor chowa muta thawa arirote amin zan nu chuan amaya chuan fillers an lo chiu luta atuka mel danglam be se na nen in lama pan le ta a atuka chuan a mel chu lo danglam ngei mai ma se arin lo lam de ni amai chu lo vung vekin doctor chowa pan le ta a doctor chuan botox chu atak sai na huat thulo shila tuna chuan a mai chu bol sen vekin uluk taka enkol chuan kumkhat vel nuwa azia theidon chawani riruna taka hoin a mai dam hun chung tur chuan no shila anu chu mangangin showa po arwala akal theit lo tur thua shila ma se rirunat na mang lo turin shila Junita chuan a thian te chu kolin in mu'a rilruti thoven be se a ma se maktakin a thian ni chun lo du hlom ta tatlo atuka chuan mix chu muturin ron kala ma se mel chuan a tilau hle a mundanga le khazira akal tur thu te chuan lama mangin anin kar chu ti top lei lo ka du thoron soita a chumi zan chuan Junita churil runna taka omin website pakhat di Ugly Duckling ti amu chhuaka mail chitak tak tina anthil tonte anin shil tonna ani inziak lut ve in chanthar te pone ngal nuala achanchin lo ngai thatu te zinga mi pakhat chuan bun doctor thiam tak khopui danga mi ron tura shilin chupa chuan enkol chuan adam ma rin thuaron shila Junita chuan khopui danga in sona nun thara bultana tumta a askul kalna china po kalngam to lovin anu bula chuan a thil tum chu vashilin anu chuan aoe tilve chuan a phal thu lo soin Junita chu lom le a aoe chu anu angmai ani wangin poiti na nei lo anin bua se lai chuan Junita chuan a ming chu thlakin a thian hluite mo offense ten an chiat lawa nun pa ngai taka mana thian rin om tak nei abe se ani sindut le a chuan Junita le aoe chu school thara chuan thingin Junita chuan puani na mai chu tuam tlata mi te na mai wanga an soi a pe lawani a school ma sa ai chuan a changkang lo dewa ma se nuam taka hun mana tumani skula lo chuan tlangwal mel thade mai lio chuan puelo tuma amel that ema wang chuan Junita chuan tronglok na chang po shelawin en renga lio chuan a trong them ti zotin Junita chuan principal office kalkong sha ta du thua soya anin biak nu chuan an class lawin ang reng mai lio chuan welcome program an senior ten lolu 30 tanan buat saya telve turin soma programa chuan kalve in fiam thu du tak bi awa mu'a ami zia chu komanuamin ani po chuan a kom ngal le a chu club president tui chuan ronin melsha tirin lolu 30 chuan local to te za turin shila an chiat lo lom em awang chuan film khur turin acha a athu soi chu tuma zom po omlovin dance be til hwai hotin Junita po chuan nuama ti hle a amai bul sen nuwa alim le berani ome
chu chuan school thar chu nuam ati tir pha hle ni junitai le aoi chuan an hostel chen na mun tur chu an thlenga meiche pathum an roommate tur palina du te chuan junitai chu an bula turin an soma aoi chu room dang an ko mua limdeu chuan an room a chuan hruain an room chu lo balin che phle ma se roommate thar turan nei bel chon lim pha a in mel cha tirna te nein ning nuile joy te an ni ning chu midang pani te ai chuan atong du in komanwan hle a junitai chu ainang mai angai turina shila chuti lai chuan junitai mai to amna chu ta thla in nuile joy te chuan an lau hle a ning chuan engwaka ngai lo chuan engwanga amai chu chutia lo omnge zotin junitai in achan te shil chuan akhongaya anbula chuan omve turina ti a bidang chuan an lo do lo hle thung ruma junita omlo lai chuan chu tiangram hoi angdeu nena omho chu ando lo thu soin ning chuan shil fe in kumkhat nuwa amel pa ngai apule mai don lo mati a junita chuan bathroom atringin antong chu lo sheveka aril ro nain anbula chwale ma chuan na traple a atoka chuan tar mitlian takle scarfa mai tuamin lo lut tharte program manna chuan telve a achian te chuan a mai tuam chu la thlaturati in ani chuan do lo tlata an president tu chuan an tong chu lo mu in an ngai sak lo wang chuan ron thin rimin junitai chu mi zongzong ma chuan a ko chhuaka amai tuam na chu la thlaturin ati a junitai chuan lawin khur zoi zoi ma se a za ema wang chuan amai tuam na chu ala thadu chuang lawa lio chu abula chuan ron kalin aven him tur thu ron chilin tunatan chuan a scarf chu la thamai turin a shila tu chuan adu zong a mu ma chuan adu tok don lo ti shilin junitai chuan amai tuam na chu ala thlata a lowom te chuan amai chu makan ti in anin shiruta sap sapa aum ti nuam lo zwal tur chuan an nui so ta chiama lio chu ve enin a mel chuin tin ma lo danglam ve lo tu chun na set kanuin midang te chu lo fui por bel cha in ramhwai ti na kawa an mu sit na tu junitai tan chuan na ema atrap ta vaka lioan a ai wa tong ma chuan tu ma nguen tum lo lio chuan junitai chu adu wang renga chu tianga ompo chu ni lawa an nui so ma chuan lo chhuaka an mel ron ti lang ve turin atti a junita chu tu tiamin anwai chuan ngai dam dil turin ati boka junitai chu athil ti wang chuan alomin a mai po tuam talawa ama wang chuan ri taknuwa avun chu za puina ni talawani an program po chu chunzumin game sang sangan khela thupwana nein local 30 mi zia chuan an skula zirlai ti mi zia tur ashil thole an nung chang en thaturin an senior ten an zinga chuan en thatu an da thu soin chuan en thatu chu tu dang ni lovin ning kha lo ni a ning chuan an vai chuan mi zi thale danglam tak an nei vek thu soin local 30 le an senior te chu in koptirin an senior te chuan first semester chung chu an pui thin don ani junita du ang tak chuan lionen anin kopa program zo chuan ning le lio chu mudunin anin ngai zong alo ni junitai chuan thik ru tak chuan in thup sham shama anu chuan doctor va mu in amai dam ma theinan dam doi lo pek bela junitai po chuan avun ngai nei le te thwai tora in ngai in ahlim le a ni khachu a roommate tinen chuan hun all khoralnan ramhwai thon soya an borak ti hlom zwal tur chuan ro asur cherchera anin chungchoron farthutin an chi ai tawaka an bungra telin receptionist ne na chuan room dangan vadila masen hostela room zongjong cho lo khatbeka junitai thian te chuan rian tur muin an kalsanta a aoi chu biak an tuma ma se bitlang theisi lo atopa ning chu kolin abula ria tir ve mai turin adila anumna apartment ava thlen chuan an lo cheng do na lo ni lio chu sumlama har sain school fee tur po lo nei trok troka ningbula chuan lo cheng ve ri a khum chu mei chho kyanin chhuata amuthunga atuk zinga junitai har chuan lio chu votti in lo khura a blanket chu sintirin ani chuan lo kwa wata junitai chu kwa na tanga tal chhu nu chuan lio nui sukmel chu amu a atum wang renga lo kwa lui lo ni atuk skula chuan bi junita lio le ning te chuan thilei chuan tuma lio chuan a scooter chu atinung theita tlatlo ning chuan anei phalo ti sharing chung chuan athar lei tura kati mulmul chi kha lo ti a chuti lai tak chuan a sleeper chu ati chhipal le ta deuh dewa siam thate tumlai chuan ning chu thinrimin a sleeper chu pain akal ta daya lio chuan an lo tumlo kang chuan thil ei chwa tho chu du a
sin dot le a chuan an pathum chuan restaurant an thua junitai chu anin hodana khan enge ngai dan ti an zota ani chuan ning hian scooter hi a hlui ve to sia to swali to te po hlauni ka ring ti in lo changa leo chuan lo she thiamin ngai dam dil tur chuan ning chu abeta a anu chuan junitai chu ning te apartment dot chia chuan an room ceiling an siam thatma omve tur chuan ain son lut beta a eoi po in chung secret khoi turin abula chuan omve ngala leo chu amel thatna chuan ne in junitai chu abial no ni turin ati a an pani chuan restaurant a chun chu ei turin an chuaka ningle mi pakhat leo ni boxi lo chu restaurant a chuan lo lut ve in junitai chuan amel chu minu chuan lo hupwata an thu soi chu lo ngai tharu in mi paming chu to ta ni a ning bial pa pani na ni in mi ho satak ning chung te poina an du em em ani leo ni lovin tot nen chuan in ngai zong se an te boka junitai chuan in mu tir lo sha matuma ma se ning chuan ron mu in andin mun that lo ma chuan achuak ta deya zana chuan chu minia thil thleng chungai toina mu hil theilawa leo chu ataneng mani lo ma se achunga fel em wang chuan a hrilangem ti chuin ngai to a atu ka chhun chol lai chuan an thu khom le a leo chuan number shat lo atanga call dongin mi chedangin an lo call ani ringin ning chu lo thinjima ma se leo chuan a number tu ma pek lo thoshila ning chu thinjimin akal le ta deya junita chuan ning omdan chu lo ngei ru hle a thok le khata tot churan lang thutin ning chu skula ron surprise atuma junita bula chuan thuin anwai chuan abial nu lo ker hun chun lo nga ka junita chuan ti ti dang han se patum viau po chuan to chuan ning chungchang chu soi top plei theilawa leo makti chuan engtia ning chu hyange ni ti anzo chuan abial nu ni thua soi tamai to ta bula chuan leo nen chuan mana anin chen to thu alo shila an pani chuan ning lo ker le ma chuan anin swal ta a leo chuan ning chu enge du te lo zota ning chuan ari the ema wang chuan achung ten engtika ma an pom don lo thole achung te thu zom lo tur khop chuan amangai tok lo thu soin engtikai mo chuan anin chen tho ngai tur tho lo shila chulaya chuan in chenin leo chu kal ta deya akar le chung chu leo chuan school kal lovin tuma kol chang du lo bok junita chuan ngai to ema wang chuan a thian te chuan adu ru de wan nga ya ma se junita chu ein soifia wata sin top na chuan leo chuan junita in ring lo lai chu ron ko in aron thong thuta junita chuan angai ema wang chuan lo ko in thok le khata leo po chuan anin kara trek chwai chwai chu a feel veta atopa chuan junita pon amel that wang le ho sak wang ni lawa ani na ang anga du to tong veta lim takin anin kar po aparwul chhota zela khati zongkha he movie kan en ho tor choni e movie ngai nat om takni in ke chuan ka sia